Thirtute chupele vekule holetun truma chuan vai film box special 2062 kan thlir ho vele donani he film hi Hollywood lama po an pui a film ang chia ni lem lo te po om ve boka chumi chu an copy te po in ron tile mai thea a om ve tho mai he film an pui tak American Hustle kum sang hi som pathuman ti chu te Catch Me If You Can ti kum sang ni le pathian ti chu te The Town kum sang ni le so man ti chu ten po hian in ang view maya Bollywood lampang hian Hollywood hi engma chen chu an copy ve chiang maya a mai ro chu tunami hi an copy e ti nai ro ani chuang lo ain ange karon ti na ni mai film in tran na chuan Ajay chu CBI member zingami ani ti alo langa Ajay chuan police officer chu vabein mi pa palile mech officer pakhatron shruai turin atia a ho chuan CBI ho chuan minister in chu an rate donani minister eru te in ti hian CBI ho hian an rate thu thina an eruk tam tak te chu an mu chu sak train an mi machon tur chu mi hu phur om tak ani wangin an ho tu pa ber sarma chuan aruk tak chuan a hre hle maya chuani wang chuan Ajay chuan ma ka lo hruai mai don em niang tin sarma chu vadila ma se sarma chuan alo nial ve thunga sarma chu chulaya chuan an ho tu pa bera trang donani lelama chuan police officer Ranveer chuan anaute ho chu alo khom meka CBI ho pui turin an chuk donani police officer mi patrio palile mech officer pakhat santi te chu minister in rate tur chuan an chuk ta ti chuan sarma te le lain muturan ti na hmuna chuan anni ho chu han vakal ta anin muwa warante uluk taka han chek nuwa chuan minister in lampan tur chuan an chuk ta ti chuan minister in chu thleng thuain minister in level chu han dap tran ta ni pon lammi te han biak po theilo na turin an telephone hruite chu an zai cha sak veka poisa an ei ruk sa tam tham tak mai chu an hu chuka kabineta te bookshelf te ceiling te le mun sang chuan chung poisa te chu han lo chep relani an tong trai na hmuna hial po an lo da poisa mai baga chuan tlereu tam tham zet mai chu an hu chu bok chuti an dap chiam zo nuwa chuan minister chuan sarma chu haron pana poisa tam thak pek aron tiama ma se chu tham matum na chu sarma chuan alo nial chiang hlemai sarma chuan minister chu abeng shepa corruption of film lo te chu an chan chin hril ngal thuai turin a warning zui bok chung thilan ti zo nuwa chuan sarma chuan police officer chu minister in chu officer pakhat FIR thelu tu tur aron thlen ma chilo veng turin natia Ranveer chu mi in a rate voi khatna ani ti a hriatin sarma chuan a thil tia thata wang chuan a fak hle chumi nuwa chuan sarma le Ajay te chu han kalta an kalhnu rei fea po tuma an ron kalto lowani ti Ranveer chuan a hret hiam ta arin helna zul taka wain an hodu te chu wabein sarma le a team te ho chu CBI member ani tak lo ti an puten hena train a washe chuk ta ni sarma le Ajay te chu misualan lo ni reng maya CBI lem chang an ni an na tho dan la chu ha fel fine a rangang maya lelama chun sarma te chuan an mission chun ti zo ton nuin an thom hno te chu thlakin in laman lo pan ve thung chuti line Ranveer chuan minister nena chuan a thil ti sual chu halo hril ve boka atuga chuan CBI lem chang te chuan chanchin bulam chu lo ngai venin new sa omem ti an ngai tua ma se an chung chang chu chanchin bulama zialan reng om lo minister chuan asum tam tak chu eru na tanga munia chu wang chuan police nena chuan thil thleng chu ha report ngam tlat lo chu tianga ei rute an bum thina wang chuan anni chu man chu mai an ngai lova ti chuan ei rumi te chu anni chuan an rate ta thina CBI le ma changin an sum tam tak chu han wa chu sak ta thina ni anni chu mi pali an nia Ajay te sarma te jojinder le iqbal te hanni an za chuan hun sang atanga ron kal khom an nia an zinga chuan Ajay chu athu bera sarma chuan adota an mission an ti na reng chuan sarma ero a ho tu angin alang train tuna chuan sarma chu afanu shal turin naloin bu cha meka atim te ho po chu sarma fanu shal nalama chuan anon kal khom ve donani sarma fanu te in nei zo nuwa chuan rom man na dang an siama midang chu han be le don
Ajay chuan me che pakhat mangaya neya aming chu Priya ni in anin pia lo ka khosa ni mase Priya nu le pa chuan Ajay chu han du tlat lo Priya chuan pasal la nei dona in nei som na kar chu Ajay an hena chuna thon ta apa chuan pasal tura lo thlan saka tilui na in Priya chuan pasal la nei dona ni chumin nuwa chuan Ajay chu Priya thona sikula chuan ron kala Priya chuan anu le pa thutlu na chu apom thu lo hrilin pasal turan thlan sak chu anei mai angai dona ni mase Ajay chuan chu thil chu athlen na phal don lo ti a hrachianga Ajay po tun truma chuan nadang anei thu ron hril tura ron kala ni chu thu a hriat chuan Priya chu halungai hlea achan po Ajay chuan thil dik lo ati ani ti a hria mi bumin e zong train ani ti a hria engtika emo police tenan man na hlau ani lelama chuan police officer khan minister chu halo mua an red chungchang te chu halo soipui police ho tu pa ber chuan engwanga a ina thil thleng te chu ron report lo nge ani azota adu chuan an chui thereng ti a hrilbok chuti line minister chuan engkim chu a hlo vek to ni ti a hrila media lama a thil hlo te the dar chu a phal lo ti soizui bok chuti line ranvir le santi te chu an thil ti an hriat chian lo wangle CBI lem chang an lo puya wang chuan an thil ti a tangin chol ti ri an nia police te chuan CBI lem chang te an chui chung chu an ni chuan lo chol ri lo na ni chumini chuan CBI agent pakhat wasim chu halo lang velea report lo dongin ani chu report an don bo zui tur chuan man mo takin a scooter a khal chuak ngal an target an munia an soina lam pan chuan man mo takin atlana an midu tak odu a ho te chuan an zuya an misual man du po atlan che chak hle a to pa chuan chupa chu an hual chep theita tlan suangai na hreta lo chufa chu mun sang tak tang chuan ron tlain kar chunga chuan atlan hum ta a chuti lai chuan ranvir le santi te chuan chu thil chu an lo mu ve reng atuga chuan ranvir chu CBI officer ron kala CBI lem chang ho chung changa information om theyang ang te chu haron khong khoma chung thil chu CBI ho hena chuan ron thlenta wasim chuan police te tan chuan case hanti zo maile CBI te theilo chung changa zona han siam vel te chu thil ol sam tak ni na soya chuti line CBI ho tu pa ber chuan ranvir chu police ho tu hani thule CBI lem chang ten an rate na lopui tu ani thu soya ranvir chuan investigation chu kalpuin case inang tak som pathum chu kumni chungin athlenga ni ti a hrechuak chhota a minglis chuate chu CBI lem chang case chungchanga rin hlel om tak te han ni ti por hria chumi te chuan CBI lem te changin tax officer lema te han changa miau sa tak te chu sumtam tak an lo thu sak thrin ani chumi hau sa tak te chu ei ru te poisa diklo taka dong thin te han ni wangin an ni chu an report ngam ngai lova man chuan ni ngai lo ani chung thil sual ti thin tu te chu tun main CBI a ano tang to thin nge in an ringa chutianga an minga midang an lo chui chiam mai chu CBI ho chun an lom lem lo an ming thi liau thei tu tura an ngaya chu wang chuan chu mi sual ho chu ti top nge an du ni CBI ho tu pa ber chuan chu mi sual ho ina an mi tum thin te chu sumdong lian te politician te han ni ti a chianga chung ho chuan dan naranin thamna sum mandong thin ani chutianga thamna sum an don thina wang chuan police ne na an report ngam ngai lova chutianga ni wang chuan wasim chu chung ho ti top thoi tur chuan thu pe kanita wasim chuan chutiang thilati ma chuan rok tok tu te chu a interview masak photangai don chung mi te mai ba ka ranvira chu case chung cha chuna biak ngai don bokani ranvir chuan chu case chu a hrechianga a bullet tranga a top thleng in a soi nga zar mai FBI lem chang tena an bum dan de po chu soi chuga minister ina CBI lem chang hoina an lu dan te ti turan shil dan te po chu a shil vek bok wasim chuan ranvira chu a ring hlel dewa a chan po chung thil chu tuena moin ti tura an ti wanga ti ni na ngai ani mase ranvir chuan a ti sual wanga chu tiang thil chu thlenga ni thu a shil ta zok chu case chu so turin CBI te chu aron pun ti soya an pui du lo ani poin amana chui mayang ti soibok chui chuol sam tak ani do lo ti por sia hun rei tak chui ngai don po ni sela
chu tiang tur chuan aril ruwa siam fel vek to ni ranvir tum ru na chuan wasim po chu a ne ta wasim chuan ranvir chu tran pui ve nge du ta ni India rampum puya police te po chu han tho puyanga India rampum puya police report te po chu ranvir chuan a check vekang chu tianga thu nei na an pek chan po chu ranvir chu tiang thil sual ti tu te hrechiang tu berle an mel lo mu to tu ani wang ani ani chuan an mel le an ote an che danin kim chu hrechianga chumi nuwa chuan CBI chuan a je le thian te chu haron chui chho tran ta chu ti CBI te an chui lai chuan an ni ero chu Kolkata laman lo kala mission til ho tling turin an kala sumdo house tak mai chuan rate le lo ani ma sen vatlen chuan CBI tak tak ho chu an lo om sia mak an ti hle ma se a je chuan an ni chu income tax department atanga lo kala ni thu a soita zaya Sarma warante ahan entaka chuan an ni chu indik lo zo ka an kala ni ti chuan hre chuak ta re vane thla takin CBI te chuan an ni chu an man lo hlawa an du na taka chuan an kal thei ta zok dan pa ngai te bokin an thlen vele chuan telephone hrui chu an tan chum ngala atira chuan chu ina poisa zon mu chu thil har sa tak mai ani an han zong kual chiama ma se je chuan ikbal chu an pathian lim te po chu ti cheturin atia banga an thil tar te po chu an ti che mi mai lemziak nung lama te chuan poisa chuan thu ru kan ringa ti chuan an rin angein bangkara poisa an thu ru tam tak chu an mu chuka lemziak kara tang te chuan poisa tam zet mai chun la chuk ta nei chu mai chu ani lo chewa a je chuan room pakhat aruga an siama chuan lutin chuta chuan poisa tam tham fe mai chu vam hu chuk le a julai huna chuan poisa mai ba ka thereu tam tak chu an lo thuk ru bok chu thil ti zon hua chuan sarma chuan julai tang chuan midang hriat lovin engtin nge poisa chu an lak chuat heang tia je chu zota a je chuan ti dan lo thiam mai a ma an mi mu to CBI member te kha tranpui turin an nge na chu CBI member te mang chuan police ven hinna chuan kaltlang thei ta ne CBI le police te chuan bungrua te chu an kara chuan an da saka ti chuan an du dan ang chin chung poisa te chu an la chuak thei ta ne le headquarter an thlen vele chuan an thom no te chuan thlak ngala poisa le tlereu an chu sak zong zong chuan tlan bo pui ta ne chumi zan chuan wasim chu media ho chuan aron bia chumi nia politician in an rok chung chang chuan ron zota chanchin bulama chuan churai chung chang chu chuat turin tima sela news te chuan churai chung chang chu haron chu ta reng lo mai CBI ho ina ei ru ho in an dap chiam hi rate tin an vo maya chu wang chuan rate karon ti zelang wasim chuan misual ho chu ti za madua chu tiang ani wang chuan chanchin bulama chuan chu se du ni ranvir chuan police ho data tam tak chu a check kuala misual nu chu aron chui zel profile pakhat an data ne na in mil chu ha mu chuak ta hlau maya chu sarma data chu ni ranvir chuan wasima ne na sarma data le an midu data chu 100% in ang ti soita chu ti mek lai chuan sarma chu a omalo nuam lo vele a chanchin buthen khata chuan rate chung chang chu a thuai thamin aron chu to lo ni a je chuan thila hra chuka chu thil chu sarma an thil ti an ban san ma chuan lian tham tak ti se adu thu soi khania chu wang chuan mi ro kan ban san ma chuan lian tham tak a mi ro kan ngai don ani a top na tan voi kha chu ti len rota an last mission tur chu a har sa don awangin sarma chuan a je chu loin rom han lok turin atia an na chu har sa dona ma sen hloi ro chu hatam viawang chanchin bulama chuan CBI le tax officer lem chung chang aron chu to wangin sarma chuan chu hun laia che chu a fuang em ti chu je chu zota a je chuan tur hun chu zo hun lo ni a hriat thuin a lo changa ti chuan sarma po chu min thei ta ni chumi nuwa chuan a je chuan priya chuan sikula wa muwa priya chuan a je chu ama ron labo tura ron kal ni na ngai to a anu le paten pasal nei tura anti ma a tlan bo dai mai chu priya chuan adu to ne ma se a je chuan a thil tum chu a hril masa a top na tan mi in an re le tur thu a hrila chu thil thalo ani ti priya chuan a hriat awangin amang an pui hle wasim chuan sarma address chu aron hreta a ti chuan a nau pakhat chu sarma te na chuan aron tirta
wasima naw chu telecommunication handyman angin naron in soya an phone chiat thu chu sarman hena chu naron shil mase sarma telefona thil daru turati ania chupa chun sarma hena thung chuan an ina tang chun tu emoin an phone chung cha complain aron thelut nio min na soitlat mai sarma chun chupa chu alo ring ve ngal maya ti chuan in chunga chuan lu tirin a telephone chu check tir tare chupa chuan a phone te chu a han mangder chin vela a chunga chuan manron maktak mai sarma phone chuina tur chu ha daru tane an last mission ma chuan ajay chu priyanen chuana in mua priya chuan tiga nge aron le tang ti zot ajay chuan chu last mission nuwa chuan aron le tolo mai thei ti soya achan po police chuan an zong na sa le si police chuan an man mai po ain lau thong veni ma se Thursday tlai lam darlia airport aron mu tur thuwa shila chuta mu tur chuan in tiam ta ti chuan an pani chuan anu le pa te hriat lova tlan bo dai chu han tum ta ma se priya ero aril ruan nuam thei lo achan po ajay chu an mission a chuan awachet chuala hlawani priya chuan ajay chu an mana hlawa ma se ajay chuan ama chu ring thlat turin alo ti ve thung lailama chuan Bombay hotel pakhata ajay chu ron thlenga sarma chu call zui ngal sarma chuan Delhi airport pakhata Jojinder le Iqbal tenen chuan ain mudon ti lo hrila sarma chuan ajay chu a phur vak lo ani ti a hrethiama engti ziange ti te hawazot luam mai ani chu ti lim shrap shrama tuma chu mission an ti zot nuwa chuan lim takin an hringnun chuan hmang thei don to ti te sarma chuan awashil chuti line CBI te chuan sarma phone a chuan ngai thla ru na hanlo dani ti kan soito kha chutarang chuan ajay omna chu hanlo hrathei ta ti chuan ajay a le thian te hoina an thil tum zong zong chuan hrathei ta ne wasim chuan an pakhat chu tir zui ngala sarma chu kalna pianga zui turin ati chuti line officer pakhat Solanki po chu information zong zong chu lo dap khom turati ania Solanki chuan ajay chu lo chui bingang atuga chuan ajay chu stamp siam turin printing place lama chuan avakala chu mai baka chanchin bu office chu hawat lo bok chu chanchin bu office a chuan advertisement awat chua ani chuan na haladon ani ani chuan mi chhor tur awangai tu ta chuti line sarma Jojinder le Iqbal te chu Bombay lampanin aron kana ajay chun ron pui don ani chuti line CBI agent te chuan ajay chuan lo chui ve renga chanchin bu office lama te po aron chui lut ajay thil ti te chu chanchin bu mi ten hena chuan a zota chuti line vek chuan ranvir te wasim tele CBI agent ho te chu Bombay lama chuan aron thlok ve mekbok ani chuan an mi chhor tur ho chu han vap muwa chu honan chuan ajay le thin te ho chun zui don ani an naw te ho nena chuan information an mu theyang ang te chu han hril veka ani chuan ajay le sarma te an lo zui awangin an thil hriat te chu an report ve bok hotel lama chuan ajay chuan a thin te ho nena chanchin buwa na ruak a post thu chu ha hrila ajay chuan mi som nga chhor tur hamamo dona chu mi te chu mi thiam tak tak an ni turania me chia le mi pa han la nuwa lang chuan thlen na hotel a chuan chung ho chu han thlang chuk dona interview an phachon tir dona ni announcement te a han siar ta ka chuan sarma chu thong hlea ajay chuan eng tiang chia rom han na lian tham nge a siam a hre mai bik lo ani ajay chuan a thil rom man te chu a soi chuka a chan po chu thil chu an last mission turania a special le don ti te soin rom han na lian tham zet mai lo siam lo ni an varai tur chu opera theater tlere dor lian zet mai chunia chu thu an hria chuan sarma Jojinder le Iqbal te chu maktin an meng kok mai mase ajay ruam man na fing fel tak mai wang chuan an hlim le loya lelama chuan wasim chuan Solanki chu ajay te thlen na hotel chung chang chu halo zot ve boka chulai hmuna chuan an mi le sa mi som pakhat ranga som pani borvel vakal tir turin atia chu ho chu ajayan na advertisement vadil tura kal turin an tiani ti chuan ajay chuan at na lak chu hatan ta chu na laka chuan mi tam fe mai chu haro interview ajay le sarma te chuan chu mi te chu han lo interviewa
chuti lain jajir lar le Iqbal te chuan chung ho chu an lo sik soi ve thung 2 minute chuan interview chu han ti zo veka atling te po an puang ngal chung na dil tu zong zong te chu an interview vek nuwa chuan an zinga mi somni paruk chu han thlang chuk ta an zinga mi pahni chu wasima mi le sa te chu han ne an mi thlan te chu uluk takin briefing an nei puya atuk zing dar som pakhata chulai hmuna chuan training tura ron kal tur ti an ne atuka chuan dar kar ni an training ang ti an hrila training an zo nuwa chuan chachun te haneyanga chachunan ei zo chuan exam an ma chon le don ti an hril boka chuat ling te chuan training an zo nuwa practical exam chu ma thei lowan ti ngai don ani achan po CBI rate chuan an tel don awangin an tan thil poimo takani don si tuma chuan thil dik lo tak an ti don ti an hreder lova ti chuan an mi thlan thar te chu July tang chuan an chua tir ta chung ho zinga pani te chu wasima hena chuan vain reportin thil thlen darin kim chu haron hril le ta vek mai chumi zan chuan a je le thin te ho chuan idlem te chu han buai puya amma an milak thar ho ta nan ti khani an nan tho zo nuwa chuan an ma ni room thewa chuan an let le a ruman lu nu reilo te chuan sarma chuan mi khula nei ngal pang mai chu tu dang ni loin wasim ania wasim chuan pistolina tin zui wasim chuan CBI dik tak an ni thu wa hrila zona tam taka zo main wasim chuan sarma chu du thlan tur pahnia pe thu oi taka an thil hriat du te hril ngal mai nge na tak tuara soisaka in puan tir kher ti azota ti chuan wasim chuan zona zo tranta an ni ho chuan atuka chuan khoi lai nge an rei don ti zo te te a sarma chuan thatakina chang zui ngal atuka chuan tlailam dar thuma tlereu dor lian zet mai chu an rok don ti hrila wasim chuan engwanga mi somni paruk te chu thlang chuak nge an nia zot zui sarma chuan an rei tur chu alen tham em awangin mitam tak an mamo don ti hril be veya ti chuan atuka an rei dan tur ar ruam han na zong zong te chu kimchang takin sarma chuan wasim an hena chuan a hril ta vek mai tlailam dar ni le chan veya bas chu hotel aron thlenganga bas chuan an miroi mi somni paruk te chu ron phur don ani ti chuan in rate na lian tham zet chun kalpui zuyang an rate zo nuwa chuan engma thleng lo ang main chulai mun chu han chu san le mi mai dona an ruam man dan chuan minute som thum chunga chulai mun chu rate lot lin thei anin be se ne wasim chuan sarma thena chuan aje tun manun te chu azota aje chuan tun main CBI mi le sani alo tum ve to thina written chu apas maya ma se interview a chuan aje chun lo nolani chutiatlin lo wang chuan aje thin rim chuan CBI team lem chu hadin ta ti chuan mi som nga zet mai chu an rate to thu sarma chu in puang ta ni chutian zat zat mi an rate to chu wasim chuan alo be sel hau lo maya achan po an ni ho chu mi pali chawan nia chutian zat zat an ti thei chu be selo ma se sarma chuan mi pali chawan ni lo ti soiboka ranvira en lai chuan sarma chuan aniang po chuan an ni chu an tran pui thin tu huwa soita wasim chuan sarma chu an ruap manna eng kim ti turin na tia sarma chu buina siam haulo turin awawa misom ni paruk an thlan chu azia chuan an mi le sa po an tel ve thu hril bok chu thu ria chuan sarma chu anui ta var var mai aje thu soite chu a hret chuka aje chuan khovela hian ama man thei tu ma anom lo thu wa soini kha sarma pindana tanga han chuan nuwa chuan wasim le aje chu hanin tau pal hlau maya chumi nuwa chuan bara ama chawalo aje chu ani chuan a pan phei zui aje chuan an hena chuan wardan angin na in soya tiramatra thil thon chuale laglu nalama athok ti soe ti chuan aje chuan wasim chu kal san don ta chute kal don lai tak chuan wasim chuan a poisa chu a thlau derta chuta aje chu kowa poisa chu ata ni le ni lawa zo zui aje chuan chu cheng za chu ata ni thu soya poisa chu ak mi mai chutia ta lo pui po a du wang chuan aje chu wasim chuan mi sual tak ni na ring ta ama kut ko nge aje chu man nge du ta ne atuga chuan wasim chuan tlereu dor nei tu pa chu va muwa tlereu dor nei tu pan hena chuan atu tlailam dar thuma CBI lem changten anni chu an ron rei don ti a hril loka
adora chuan tlereuh te chu da that na tur mun him tok te awm leom lo azot chu tlereuh dor nei tu pa chuan atlereuh tam tak chu tlereuh workshop pakhata chuan ada thei tur thu a hrila chumi hnuah chuan ruam hmanna chun siam zui ta ni an dora tlereuh zong te chu tlereuh workshop a chun an danga chung tlereuh te chu alemin an thlak thleng don ani dor nei tu pa chuan an rei don ani tian hriat te chuan engwanga chung mi te chu man mai lo nge an ni zota wasim chuan a hril fia ta chung mi sual te chu fin fiana tel lo chuan hrem ngot thei an ni lo ti a hrila chu wang chuan fin fiana mumal tak nei a man ngei haduni tu ka chuan an dor chu a fulin an hong du lova mun tam taka chuan police te chuan sniper te chu an om tir bok tlereuh dor bul le che vela chuan an agent ho chu an om tir treu mai darkar khat chung bor velin an tlereuh zong chu om na tur muna chuan an da fel vek thea a jele naute ho po chuan an training chu han lo zo ve chi a bok ti chuan an ni ho chu a je chuan cho chun ei turin atia cho chun an ei zo hnuwa chuan rei tur chuan an chuk ta ni ti chuan an ruam man danang chuan lai lam dar ni le chan vea bas chu an mani ron lam turin a ron thlenga sarma chu basa chu na chuanga chuti line a je ro chu jojindar le iqbal te hruai turin karin a kalthung wasim chuan an aute chu in ring turin atia ama na signal ma chu tu te ma chu chelo turin a hril bok bas chu atlan zela chutia tlan lai chuan sarma chuan ti dingin ani chu police station lama chuan a chhota an hena chuan warana check tir phot don ti a hrila bas chu lo vakal masa turin a ti thung sarma chuan bas a chuang ho chu ama emo a je emo aron thlen ma chu bas atanga ron chuk mi alo turin atia bas atlan liam hnuwa chuan sarma chu police station lampan chuan kalma se police station a chuan a lut hau lowa chulai mi te chu akal kong a zot dervel mai mai ani reivaloa chuan ranvir le santi te chu ron kalin anni chuan sarma chuan ron lama thilom dan dik tak chu lo langta ranvir le santi te chu an zinga chuan an lo tel ve reng mai lo nia chuti lai chuan an mi chorte phurtu bas chu tlereuh dora chuan a ron thleng ve chia wasim chuan bas atanga an lo chu hun chu a lo ngai chang rana ma se sarma khan an ni ho chu ama emo a je emo ron thlen ma chu chuk hau lo turin thuwa pe ni kha tuwa ma chuan la ron thlen lo mio wangin bas atang chuan an ni ho chu an chuk ngam mi alo bok lelama chuan a je te sarma te jojindar te iqbal ranvir le santi te po chu tlereuh workshop lama chuan a ron thleng vele boka chu workshop a tlereuh dora thok zong chu an hreng bet vek mai an phone chu an ti top saka an tlereuh te pon lak sak vek bok chuti lai mek chuan wasim chuan bas atanga aron chu hun chu alo ngai chang ve reng boka ma se tu ma chun che chang lo minute rei lo te a chuan a je te chuan an rei chun zota tlereuh workshop a an tlereuh zong chu an la bo veka chu building chu an ruah ne le ti chuan an za chuan an chan pual tur chu an in sem ta thewa chuti lain wasim chuan ngak rei alawin ti to hle maya bas chu alo en ngara apan peita a chuan tang chuan pakhat chu ron chuka chu pa chuan CBI mi le san ni thu le chu tlereuh dor chu an rei don thu alo hril wasim chuan engwang nge an lang ha renga an thil ti tur chu an ti lo ti na zota chu pa chuan wasim an hena chuan an ni chu basalo char tur ati an ni thu le an boss te an la ron thlen ma chun chet thelo thu alo hril ve bok wasim chun magati to hle chuta solanki chu ron kala solanki chuan tlereuh workshop chu rokani thu chu haron soita ni arok tu te chu CBI mi le sa an ni thu aron soi boka tlereuh workshop bula phone zong chu ti to pani wangin an ni chuan an hre thei lok lo ni wasim chuan a je chuan a bum mai ni ti chu a hre chho ve ta chu mai baka sarma an pali chau an ni lo thu a soi te chu hre chuakin ranvir le midang dang te chuan sarma te chu an tran pui ani ti chu a hre chuak chho ve ta ni amirin ranvir atela chu a je te nen chuan a lo tang ho reng mai ani ti chu a hre chho ta ati nge na hrelo chu anui ta vak rengota ama le naute ho chu mitam tak chuan an bumani ti chu hre thiam chho ve ta aje mi le sa som ni paruk special 26 an ti mai te chu wasima tim te ti na halon merenga achan po aje chuan chu mi te chu
ama bum nana alo man vel mai wangani chung thil vel wasiman alo hriat chu lai chuan ajay chu airport ta priai muturin alo kal dai to cholkareng maza taliam nuwa chuan wasin chuan le khathon adonga achunga chuan chengza lo omin le khathon chu Lakshmipur atanga lo kalani le khathon chu chiara ajay ron thon alo ni hotela wasima poisa alak chu ron kira lo tum malo nia ajay chuan wasima hlo chu nei sak adu lo gani ti soin atan chuan chung thil chu tangkai na nei lo mai an ni thu soibok atop thlengin CBI ho chuan ajay le naute ho chu an man thei ta reng lo maya ti chuan movie chu lo top ta ne clear tu te hatop thlen lo thir zo vain kaloma lo dam lo hriselula film da ne mule thui kan tum do nia